1 more hour. When Hinili July 2015 It's very special for India. Yeah. You are for the first time William here in Buddha England? Chana taken No, Kalani. not first time. Only. I have one Kan son. nuwa hian Sister so living here. Yeah. Oh, hey Bramwell Buddha Chana niya hian chung ku than. but for most of the Indian delegates, it's first time. Commissioner Arthur Bates te chuan Commissioner Mak Alonan te Mrs. Commissioner Harriet Pierce te ni te chuan in a than him phang vel tai la tai hian in Pu William Buddha than chu hi Pu William Buddha than chu ni a Many years ago. chuan chuan ta hi captain Miriam Booth Bramwell Booth fa te an ni vel thunga chuan ta hian in staff captain Miriam Billups Booth vel a chuan in halai bor vel Commissioner Catman te Scott Raylan the Commissioner John Lowley te thlan ni a te chuan halai san mo thum thimi phang tai la nung lama tangin en le chinang chuan halai hi ami nuai ni chuang vel he thlana hian an thu mani ti chuan hei Frank Boscott ti te Sir Thomas Binney te William le Katrin Booth te an ziak ta Joanna Vasa te John Swan chuan in sang zaret somthum pa nia an sang zaret somthum pa nia he thanin siam tran ani a mi nuai ni chuang an khu mani chuan khu zel tai la we mai ni chuan kal zel nga tai kan lut thei nga hian thlan chu kan hu thlan lo turu hlom mai ni chuan hi slai vel so thlan hming lam pang kha ni a William Buddha thlan hming lam pang kha chuan hei slai te ten turu mai ni sang zariat ka kum za chuang dei to mi kha ni a chuan in kal le tlai bor ge la hian lai hi mình Pathian ni a chuan in lai te hi Henry Richard ta helen ko mani Henry Richard chuan hi thlan ni a chuan in thlan upato ani boka bon hle mai an hei ai có thể phê về ra hay làm ta hay quên phê rất lâu mình người ta cần lết liền hết tại hiện William Booth ta thản nung là bạn cầm đồ này bên cái đỉnh nó sẽ quay thản vết cái đỉnh nó sẽ quay hay thản vết cái này à vãi này hiện nó quay thản chúng ta khi này chút bên này xong chút này là Nia Itu sih. Di kanin. Teh Pu William Buddha satu di kanin. Yang William Buddha.